Aw i Sazote channel ah ka lo lawm leh vek chu a, tual chhung thu thar bengvar thlak tak tak te kan han ngaithla ve leh dawn a ni. Aw hei nikum lam khan a lar hluai a chu chu Mizo sipai huaisen tak mai Captain Lalrinawma kan la hre theuh awm e. Kirti Chakra tun tumah hian a dawng ta nawlh mai a, nikum lama an operation chungchang te pawh kha an lar deuh hat a, amaherawh chu Sawi zui, hetah local media lamah te sawi zui kha an ni ta chiah lo va, ani hi LPS Pu Vanan duh tawk maiin han kawm sela ngaihthlak a chak awm khawp mai. Mizo tlangval chhuan awm tak mai a ni. Sipaia pawh tan a har tawh viau a tun ang laiah chuanin chu a chhapah hei ani hi four para, para special, special force ah tunah hian a awm mek a ni. Captain Lalrinawma Sailo kum 27 chan Mari Aizawl a ni a. June ni riat thawhtan ni khan Rashtra June ni riat thawhtan ni daih tawh khan Rashtrapati Bhavan-a India ram sipai huaisen chawimawina sang ber tuttu Kirti Chakra a dawng ta hlawl mai. Captain Lalrinawma Sailo hi April ni 22 2025 a Pahalgam, Jammu and Kashmir-a khualzin mi 26 kap hlumtu mi firf Mi firfiak beihletna a chet that avangin Kirti Chakra hlan a ni. Mizo zinga Kirti Chakra dawng thei pahnihna a ni a, kum sanga zual sumruk pariat khan Subedar chal hnuna lusai chuan a lo dawng tawh a ni. Kirti Chakra dawng turin Captain Lalrinawma Sailo thlan a nih thu hi nikum khan puan a ni tawh a, keini pawh khan khatih hun lai khan kan tarlang tawh nghe nghe a nih kha. June ni riat 2026 khan Rashtrapati Bhavan-ah President Draupadi Murmu hnen atangin a dawng ta a ni. Captain Lalrinawma Sailo hian Pahalgam sakhual zin te pawngkahtu mi firfiak pathum te chu a kap hlum vek a, firfiak hian silai a hmet puak ve hman lo nia sawi a ni. Union Home Minister Amit Shah chuan Captain Lalrinawma chu Parliament House-ah fakin India tana phuba latu tiin a sawi chhuak hial a. Indian Army pawhin Captain Lalrinawma leh a hote Pahalgam sa an chetna chu The Cleanest Operation an ti hial a ni. Aw hei, tun sorkar hian an flagship programme pakhat chu sawhthing lei a ni tawp mai. Kut hnathawktu te thlai thar lei kha a ni a. Sawhthing an lei a, hmarcha an lei a, aieng an lei a, hmunphiah an lei a. Chumi tan chuanin tun hma la awm ngai reng reng lo. Budget-ah sum dah an ni ta a, lo neitu kut hnathawktu ten an pualin budget-ah sum an nei ve ta a nih kha. Hei hi Mizoram chanchin a mel lung pawimawh ber zinga mi ni hial awm e, lo neitute tan bik chuan. Awle, Cooperation Minister Pu PC Vanlalruata chuan Mizoram State Cooperative Marketing and Consumer Federation Limited Annual General Assembly Meeting vawi 28 na hmanpuinaah khan thu a sawi a, a tah khan Kuminah sawhthing support price atan sorkarin cheng ve bel chhe sawmnga a seng dawn niin a ngaih. Cheng ve bel chhe sawmnga vel a sen a rin thu a sawi. Pu PC Vanlalruata chuan nikum 2025 khan sawhthing support price leh a kaihhnawihah sorkarin cheng ve bel chhe 45 vel a seng tih sawiin kuminah sawhthing ret a that deuh tawh bakah system kan siam rem a, Cheng ve bel chhe 50 vel kan seng dawn niin kan hria. Kan la final chiah lo. Keini ang state pachhe tan chuan a uiawm angin lang mah sela, kut hnathawktute bank account ah an thawh rah sum a lut avangin a luh avangin a lawmawm em em a ni, a ti. Hmunphiah support price atan sorkarin kg ah cheng 80 leh hmarcha hmarcha te atan cheng 350 a bituk thu sawiin Minister chuan Hmunphiah grade thliar lovin sorkar chuan leisak kan tiam a, mahse sorkarin a lei ngai lovin kg-ah za atanga za 25 velin an hralh, a ti. Hmarcha te hi chhim lamah harsatna a awm deuh va, support price atan cheng veibel chhe nga vel kan pe dawn, a ti. Kut hnathawktuten awmze nei zawka an rah, awmze nei zawka an thawh rah an seng theih nan theihtawp an chhuah zel dawnin Minister chuan a sawi a ni. Minister chuan Society te leh Federation te chu bana kaih scheme tuipui tura sawmin kum hnih chhungin quality kan maintain thei der mai a, kut hnathawktuten sorkar hmalakna an thlawp tha em em. Chumi lam hawi chuan kan Society te pawhin hma la thei ula ka duh. Register Society te hi Agriculture Board ang pawhin thawhpui kan duh a ni, a ti. Hetih lai hian Chief Minister Pu Lalduhoma chuan An hmuh phak loh emaw, an hriat loh emaw a department thenkhat ten hna an lo thawh te chu tha an ti teh chiam lo tia CM Pu Lalduhma hian Serchhip DC Meeting Hall a DC leh NIC te buatsaih Serchhip District Plan and Project Monitoring System a tlang zarh a. Hetah hian Pu Lalduhma Chief Minister chuan sorkar hian convergence kan uar a kan tih belh zel dawn a ti. CM chuan DC kaihhruaina hnuaia inhretawn vekin DC kaihhruaina hnuaia inhretawn vekin kal tura chahin DC hi thunei takin awm se kan duh. An hmuh phak loh emaw, an hriat loh emaw a department thenkhat ten department thenkhat ten hna in lo thawh te hi tha kan ti teh chiam lo, a ti. Inhriat sak tawn zela hmalak a nih chuan project inthuah tur a veng a, sum leh pai hun leh tha sen a tlem zawk dawn tih a sawi. Digital service in sorkar hnathawk te leh mipui tan awlsamna a siam tih sawiin CM chuan, Mizoram hi digital state a siam kan duh. Mipui kan la tlem a, ziak leh chhiar thiam kan tam. Digital state nih hi chu chuti taka harsa niin ka ring lo. Department zawng zawng hian mipuiten an dawr theihna chi an business theuh kha Digital platform siam vek se Digital state kan ni titih der mai a ni, a ti. Chief Minister chuan June ni 18 sanghnih 25 khan Serchhip DC leh NIC te tang dunina an siam vantlang viltu Citizens Eye hawn a ni tih sawiin vawiinah District Plan and Project Monitoring System kan tlangzar leh ta. Hetiang thil tha tak tak ngaihtuah chhuaktu DC leh a thawhpuite chungah lawmthu ka sawi a ni tiin Pu Lalduhawma Chief Minister chuan a sawi bawk. Aw, tunlai hian khuh damdawi a hluar hle niin an sawi a. Hemi chungchangah hian sawihona inrawn khawmna nei a ni a. Excise and Narcotics Minister Pu Lalnghinglova Hmar chuan a office-ah Excise and Narcotics Department, Home Department, Food and Drugs Administration leh Central yma aiawh ten ruihhlo do meeting an neih niin a tarlang a. Tun hnaia thalai zinga khuh damdawi hluar chho zela hmalak dan tur te an ngaihtuah. Hei hi a pawimawh khawp mai. Khuh damdawi, damdawi awlsam taka han ruih mai theih leh awlsam taka lei mai theih awm hi hei thil tha lo tak ni te pawh hian a hriat theih a, mi tam takin an mamawh em em khuh damdawi te thenkhatin ruih nan an lo hmang rawl nen a mamawhtu tak tak te tan pawh awlsam taka lei harsa khawpin lei harsa khawpin chutiang chuanin khap ngai zingah te an tel chho va, hei hi. A mamawhtu tak tak te tan hianin a huatthla la awm viau dawn ni te pawn an lang a. Hetiang khuh damdawi ang te hi tunlai rawl thar leh tleirawl zingah hian hmang an tam viau nia sawi a ni nghe nghe a, van tha lo tak em. Pu Lalnghinglo Hmar chuan tun hnaiah a bik takin thalai tam tak, thalai lamah khuh damdawi ruih hluar chu thil ngaimawh awm tak a nih thu a sawi a. Khuh damdawi hi naupang zawk ten zu leh damdawi dang an khawihna kailawn langsar tak a ni. Ruihhlo dang leh damdawi hlauhawm tak tak kan vei rualin khuh damdawi zalen lutuk hi engtin nge kan tih reh thei ang tih hi kan ngaihtuah ngai. Khawvel hmun dangah pawh uluk taka khuah khirhna kalpui a ni a, Mizoramah a zalen em em mai hi thil nih dan tur a ni lo a ni, a ti. Meeting ah hian report hrang hrang ngaihthlak niin tun hnaiah a bikin thalai zingah khuh damdawi ruih a zual niin an sawi a. Zirlai naupang atanga sakhaw rawngbawltu thlenga a nghawng avangin hmalak dan tur ngaihtuah a tul hle. Tun dinhmunah khuh damdawi hluar dan leh chumi in harsatna a thlen te hmala tura dan tlawh chhan theih te zir chianna mumal tak neih ni se tih a ni. Harsatna hrang hrang chingfel tura hmalak dan tur te buatsaih a, mapping mumal tak Mapping mumal tak lo ti turin Home Department, Excise and Narcotics Department, FDA leh Central yma aiawh pakhat theuh ruat an ni. An zirchianna te chu meeting leh hunah thlir ho hmalak chhunzawm dan tur an ngaihtuah dawn nia sawi a ni bawk. Central yma in damdawi zuar te hnenah prescription tel lova khuh damdawi hralh lo turin ngenna siam ni se tiin meeting chuan a rel a, branch tin huam chhunga damdawi dawr te in report turin ngen ni se tih a ni bawk. Hmalak chhunzawm dan ngaihtuah turin a rang lama meeting leh ni se, meeting leh hunah hian Social Welfare leh Tribal Affairs bakah Mizoram Chemist and Druggist Association te sawm ni se tiin meeting ah hian sawi a ni bawk a ni. Aw hei tunah hian opium ni ngei a ngaih cheng veibel chhe hnih nuai 31 chingriat man hu zet man a ni. Opium fluid heroin ni ngei a hriat man a ni tel a, hei hi han ngaithla ila. June ni kua, 2026 khan Keifang khawdaiah Saitual Police te chuan lirthei pakhat a registration number hi UP 32 NZ 6396 a ni. Manipur atanga Aizawl pan Somras kum 32 mi son of Ramkar Ram khalh chu an ti ding a. Lirthei hi uluk taka enfiah a nih hnuah A chhunga thuhruk opium fluid ni ngeia hriat bawm 71 hmuh chhuah a ni. Heng ruihhlo kaihhnawih a an man te chu Somraj kum 36 son of Ramragram, Jodhpur a ni a, Padial Rajasthan, tin Kailash kum 28 son of Mohan Ram, Narsingh Nagar, Jodhpur Rajasthan a mite an ni a. Heng ruihhlo man. Heng ruihhlo man hi kg 45 gram 871 a rit niin tual chhung retah chuan cheng veibel chhe hnih point pahnih pakua man zet nia chhut a ni. Saitual Police hian case an ziak lut nghal bawk a. Champhai Police te chuan June ni riat Chanel 26 khan Khankawn check gate a duty te chuan Champhai atanga Aizawl pana tlan lirthei pakhat chu ti dingin an enfiah bawk a. He lirthei passenger pakhat Vanlal nghak a, kum 36 tual cheng khua tuna Vengsang Champhai District a khawsa mek bag dum black rucksack chhunga Reebok pheikhawk sen chhunga heroin ni ngei a hriat hawng hnih thu ruk chu an hmu chhuak bawk a. He ruihhlo hi a rih zawng gram 24 niin tual chhung hralhna retah chuan nuai nga singriat man zet nia chhut a ni bawk a ni. Aw, kan puang khat ta deuh hlek a ruihhlo hei an la man mawlh mawlh reng mai a kan puan loh kar pawn kha opium ni ngei a ngaih te pawh kha veibel chhe hnih chuang man zet a ni a, kha tunah te pawh heroin te an han man leh a. Ruihhlo an man a hi kar tin mai nitin mai deuh thaw hian hriat tur a awm a ni. Kan thalai te ruihhlo vangin an liam zawih zawih a, chhanchhuak turin sorkarin theihtawp a chhuah a tlawmngai pawl te pawn hma an la a sorkar nen thawk dunin kan force mite nen pawh an han thawk dun mek a ni a. Chutih lai chuanin kan mi leh sa ruihhlo bawi atang Setana bumna avanga thlarau bo mek te chhan chhuak tur hian Kohhran pawh hian ke pen a hun tawh lawm ni tih te ngaihdan tam tak awm mek a ni a, Kohhran thenkhat te phei chuan intheihtawp an chhuah chho mek niin a lang a, thalai zingah te pawh awareness tam zawk te tin a Kohhran ang zawnga heng ruihhlo ngai a a demand lam demand reduction te Ngai pawimawhin Gospel Camping te kan tiang khan a han buatsaih ve lawp lawp bawk a, eng pawh chu ni se hmalakna hrang hrang te a lawmawm vel vek mai. Theihtawp kan chhuah thlan a ngai tak zet a ni tih kha kan hmawr bawkna han ni teh se. Awle khati chinah khan han duh tawk leh phawt ila next video ah min lo ngaichang leh vek dawn nia.